Thu kan sawi tan tak tak hmain kan sawi duh chu hei hei street campaign hi kan nei chho deuh mawlh mawlh a, zaninah hetah hian kan han nei a Tuikual South ah tichuan Pathian zara damte awm chuan naktuk zanah Kanan ah kan nei leh dawn a, zirtawp zanah hianin dawrpui veng tharah kan nei leh dawn a ni. Khami chin kha kan puang phawt anga a bak chu a la awm dawn a nih pawhin nakinah chiang zawkin kan la inhriat tir dawn a nia. Le Pu Chairman leh MPF a kan hotute, zpm lama ka lungrualpui zawng zawng te leh Tuikual South khawtlang mipuite zannah hian Inzavain chibai ka buk cheu a ni. An sawi tawh ang khan kan han ti zawn deuh malh malh a, chuvang chuanin a kalkhawm tur lamah hian kan tlin tawh lo mai ang a tih te rilru a awm a. Amaherawh chu kan boruak en hian kan la tlin dawn chauh niin a lang. Aw, a hnai, a hnai telh telh a kan boruak hi tha telh telh niin ka hria. Chu chu keina ka ngaihdan mai ni loin Mipui pungkhawm atang hian a lang a, tin hmun hrang hrang atangin in thusawi te kan ngaithla duh e, video in in cover lo em ni te an ti a, khalam kha ruahmanna kan lo siam mang lo a, amaherawh chu mi tlawmngai thenkhat ten zanin ah min han pui a, an chungah pawh ka lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. He kan bial bik hi kan sawi fo thin a. Amaherawh chu ram pum huapin zpm hian eng chiah nge tih a tum le? Eng chu nge maw kalphung thar le tih hi nizanah din tharah ka sawi tawh a. Tuikual South lamah hian kan la sawi lo avangin tlem azawng han sawi ka duh a. Amah Pu Pian Liandinga kha chuanin kalphung thar chu enge min tih chuan Kamrula te an awm lo tur ringawt pawh hi kalphung thar a ni sa e ti a. Amaherawh chu ziakin kan hotuten an dah dul mai a, kha em kha chun ziak lo va. Chuvang chuan a ziak chin hi ka chhiar anga a tawi zawngin kan thiam angin kan inhrilhfiah mai dawn a ni. Pakhatna chuan Chief Minister chuan Council of Minister te tha taka vil theih nan Works Department enkawl a nei lovang tih a ni. Works Department entir nan PWD enkawl chuan a hau tak lutuk. Sum leh pai a tam lutuk. Tin, chumi piah lamah chuan mi tih lawm tur emaw tih vui tur emaw enkawl tura kha a tam em avangin ram rorelna duangin a chak thei lo ang tih kan hotuten an hlau a. Tin, sum leh pai pum bilin a sum tamna apiang Chief Minister in a enkawl ngawt dawn lo a. Tichuan, zpm kan lo sorkar hunah chuan vawiinah candidate group ah chuan kan sorkar hi a hnai telh telh a, kan la inthlang lo mai a ni tiin kan thusawi reng rengah pawh kan sorkar tawh tura hi Mipui hnenah hian i puang lawk tawh mai ang u tih kha rawtna a awm a, chu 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 thil chu chu hun chu a thlen tak tak hunah chuan Chief Minister hian Works Department te a enkawl dawn lo a, hei hi kan kalphung thar zinga mi pakhat chu ni dawn a ni. A pahnihna chuan eirukna tibo tura nasa taka hmalak a ni ang a, Lok Ayukta hi hnathawk thei tura tih changtlun a ni ang a, CBI, Central Bureau of Investigation, kan ko lut bawk dawn a ni, tih a ni. Brigadier T. Sailo thusawi hi kan chhiar lawk teh ang. July ni 24 2013 ah khan Assembly House ah thlana thuchah a sawi a ni. He biala kan lo thlan tlin tawh kha a ni a. Kan mi ropui Brigadier T. Sailo khanin Assembly House-a thlahna thuchah he thu hi sawi a ni. Pakhatna chu Zoram mipuite aiawh tura thlantlin mla te hi eng party mi pawh ni ula, Mizoram hmasawnna hi a atchilh berah lo nei thin ang cheu, a ti a. Pahnihna chu kan ram hmasawnna daltu ber chu hlemhletna, corruption, hi a ni a. Chuvangin he house hi hlemhlehna dona hmunpui berah lo nei thin ang che u, a ti a. Pathumna chu rinawmna dikna taimakna leh tlawm ngaihna te vawn nun zelna kawngah he house a member ni tawh phawt te chu hmahruaitu a lo tang thin ang che u, a ti a ni. Mizoram rorelna sang ber chu hlemhlet eng nge ni? Hlemhletna dona hmunpuiah hmanna duh thu a lo sawi a ni. Tichuan, zpm chuanin kan sorkar a nih chuan eirukna tihbo tumin tan kan la ang kan ti a, Lokayukta tuna hming maia kan dina hi kan ti changtlung anga eiruk na eiru te an awm a ni tia thehluhna tur ringawt ni loin a taka chhui tur leh hnathawk thei turin zpm chuan Lokayukta hi a thuam chak dawn a ni. Tin, mi tam takin kan nghahhlelh chu CBI koh luh chungchang hi a ni a. Mi thenkhat chuan heng thil te inziak a vote zawn nan a tha lo ang an ti a. A chhan chu CBI koh luh a nih chuan an phawk hraw dawn tawh a, an chhui tur leh an hma bakah hian mi tam tak an awm thei avangin thenkhat chuan an do dal mai thei a nia tih te an sawi a. Amaherawhchu keini chuan eiruk tihbo kan duh kawngah hian Kan eiru lo ang tia tlang au ringawt hi sawt lo ah kan ngai a, chuvang chuan eiru te chhui chhuah an nih theihna turin eirukna dotu leh chhuitu CBI hi Mizoram ah kan ko lut dawn tih hi zpm chuan kan puang a ni. A palina chuan aw a pathumna chuan contract hna te a tam thei ang ber open tender a ko thin a ni ang. Lo thei lo restrict tender a thawh ngai a awm a nih pawhin dik taka dan zawm thlap a tih a ni ang tih a ni. Restricted tender chu enge kan tih chuan mipui nawlpuina kan hriat theih dan chuan hna lian a lo awm a, hna lian kha tah chuan a thawktu tur kha open tender ah chuan kan chhang sup sup a ni. Dinglan cheng sangin an chhang a, thenin cheng zakuain an chhang a, thenin cheng zariat ten tha taka thawk thei turin tichuan a hniam lam te lak a ni thin a, dan an zawm thlap a nih chuan restricted tender a nih tawh erawh chuan a enge ni a hnathawktu tur chiang sa a tender chhuah tih a ni. A thawktu tur kha an restrict ta a, tichuan heng te hi hna hmanhmawh thlak bikah te, hna thiam bik mamawhna hmun specialization mamawhna hmunah te restricted tender hi chhuah thin a nih laiin tunah chuan Mizoramah chuan kan hna tam zawk hi a lian zawng zawng deuh thaw hi restricted tender hmanga thaw a ni a. Chumi awmzia chu duhsak zawk te duhsakna remchang, kan lam hnai te invulh theihna remchang, kan milian sa te intih milen theihna remchang, a petu minister leh a thawktu contractor inkara enge ni inzawmna remchang, heng te hi eirukna bul tantu a nih theih avangin a tam thei ang ber chu zpm kan lo sorkar a nih chuan lo thei lo leh tul bik a nei lo chuan restricted tender te hi kan ti tawp dawn kan ti a ni. Thil lungchhiat thlak tak mai chu Mizorama project lian zawng zawng deuh thaw hi a hmutu tur hresa a chhuah a ni. Chumi ni chuan a petu leh a thawktu a kha an lo inrem lawk tawh tihna a nih chu. Department thenkhatah chuan RTI zawhna an chhannaah chuan kum 2019 a tuna sorkar mek nge ni sorkar kal tawh, sorkar chawl tawh tur kan ti zawk dawn em ni? Hemi awm mek ina hna a thawh chhung hian Department thenkhat a hna lian zawng zawng chu restricted tender a chhuah a ni. Chumi awmzia chu kan duhsak zawng te kan duhsak theihna turin sorkar sum lo awm te leh hmasawnna tur te hi kan hmang nasa a, hei hi kan hmasawnna ti thuanawptu kan sorkar sum te chu chu mipui sum a ni. Tute emaw mitlem te kut a dah luhna remchang a nih avangin heng te hi tihtawp kan duh a ni. Zep thu a cheng lo, farm hrang hrang a ding a, a then te chu farm thar lam deuh te a ni a, tute nen emaw an inkung kai anga tia rinhlelawm farm te an ni ve hlawm. Chung te chuan restricted tender in hna an thawk zel a, kan inhrechiang hlawm tlang bawk si a. A turim emaw hi an nam tlat zel bawk si. Hetianga kan kal mek avang hian Mizorama hmasawnna hi kan hmasawnna te, kan pawisa te hi tute emaw kutah hian, mi tlem te kutah hian dah a nih avangin hei hi zpm chuan tihtawp kan tum dawn a ni. A palina chuan inrenchem beipui thlak a ni ang a, Chief Minister leh Minister ten hma an hruai ang a, Sorkar motor pakhat bak an kawl lovang tih a ni. Hei ziak in awm vek a nia, an kawl leh si chuan thla la a timualpho theitu chu Tuikual Sound mipuite hi kan ni. Sorkar bungrua a ni a, keimahni tan a remchang a ngai a, Motor pahnih pathum a chang chuan a aia tam te kan kawl ruih mai hi. Hei hi tha kan ti lo a zpm chuan tih tawp kan tum. Chumi ina direct a nghawng nghal tur chu kan officer thenkhat te pawn ni mai thei e. Engpawh ni se ziakah hi chuan Chief Minister in hma a hruai anga ani pawhin motor pakhat bak a kawl lovang tih a ni. A dawn leh ah chuan a pangana ah chuan hei hi mi zawng zawng khawih thil a ni. Electric chhit man kum a chhungin ret tih pun a ni lovang tih a ni. Engtin nge tih theih ang min tih chuan kan hotuten kan mithiam ten an zir chiang tawh a ni. Thil dangah kan inren ang. Tichuan kum a chhung na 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 chu kan sorkar tur tram khat chhung hi chu electric chhin man kan ti to dawn lo. Tichuan mirethei te pawn chu chu an chhawr dawn tihna a nih chu. Electric chhin man kherah hi chuanin kan zavai kan hman avang hianin in zawng zawng a nghawng a chhungkua zawng zawng sum bawm a nghawng avangin kum nga chhung hi chu sorkar a lo tang ve ang. Sorkarin a pek belh hret dawn a nih pawhin thil dangah a inren chem ang a, Chuti zawng chuan hma kan la dawn kan ti a ni. A parukna chuan tar pension sorkar laipuiin a kalpui mai bakah Mizoram sorkar inthlatin pension atan cheng sangkhat a pek belh ang ti a ni. Chumi awmzia chu tunah hian sorkar laipui atanga pawisa lo kal bakah hian cheng sangkhat zel kan pek belh dawn a ni. Thalaite khawvel din kan tum kan tih hian Thalaite khawvel chauh kan sawi fo a, amaherawh chu kan inah hian upa zawk, kum upa zawk, rual u zawk, kan nu leh pa, kan pi leh kan pu te an awm a ni. Ka sawi ve fo thin Aizawl West chu hi in te kan fang chhuak deuh vek tur a ngaih a nia tunah hi chuan chungah te chuan kan hmuh fo chu nu leh pa, pi leh pu in nghak kum 70 kum 80 ral kai tawh te thenkhat chu khuar takin in an nghak a ni. Tun hmangin kan inlen pawh huat huat tawh lo va, thenawm khawveng kan inpawh vek tawh lo. Tlem a mi hausa deuh inah chuanin enge ni, TV leh inawmtleina te, tin in te pawh lo zau a sitting room pali panga te pawh nei thei in te pawh a awm a ni. Amaherawh chu then chu inchep em em mai a ni a, chutah chuan kum upa zawk chu nilengin an inkhung a, kawm tur nei mang loin TV te chu awm bawk mahse, engpawh nise heng kawngah hian kan sawi duh laia chu Kan rual u zawk te an inkawm hlim theihna tur pawh Aizawl West 2 bik atan kan sawi belh ang a, hengah hian an inkawm hlimna tur hi ruahmanna kan siam dawn a ni. Tin chu bakah an pual hian free clinic pawh kan buatsaih thin dawn a ni tih kha zaninah hian kan han puang tel duh bawk a ni. A pasarihna chuan ruihhlo in a tihbuai tawh te chhanchhuah hna leh Ruihhlo laka la fihlim te venhim hna thawkin beihpui thlak a ni ang a, ruihhlo do thapui kan thawh dawn a ni. He thil hi chik deuha kan ngaihtuah chuanin i thil sawi hrehawm sawi tul si a ni a. Mizoramah hian ruihhlo ngai kan tam ta em em mai a, kan ram dinhmun hi a tha lo a ni. Chumi kha chiangtu chu Tuikual Sound mipuite hi in ni. Kan veng chhungah an nawm an makin a tlangpuiin veng dang mi an ni an lo kal a, ruihhlo zawrhna hmunpuiah min rawn chhuah kan veng chu ruihhlo tihna hmunpuiah te min rawn chhuah a, aa tawng khaw lo ni lo se nawhchi zawrhna hmunpuiah te min chhuah lek lek a ni. Chu chu duh loin Tuikual South khawtlang mipui chuan kan do let mek a, Tuikhua a ka ti palh, Tuikhual South hnathawh ringawt pawh hi a sawt a ni. Tunah hian kan veng te chu zanah hian haw pahin kan han tlan thin a, a hma inhawr khawm tuau tuau thin te kha an lo reh ta duak a. Khawtlang mipui tlawmngai hnathawh pawh a sawt a nih chuan sorkar in thapui thaw ruihhlo hi a do a nih chuan a sawt tur a ni kan ti a ni. Amaherawh chu tuna kan dinhmun chu Mizoram hi ruihhlo hmunpuiah a awm mek. Sawi a hrehawm amaherawh chu sawi chhuah ngai si chu kum 2022 chhung khan Mizoramah hian heroin number 4 kg 83 point bial pakhat pakhat man a ni. The Frontier Dispatch chanchinbu chhuah dan a ni chu chu. Chumi nih chuan kg 83 bawr vel ni taila ka tling lo deuh ang a. Ruihhlo heroin number 4 keimah ang buk vel hi an man tihna a ni Mizoramah hian. Ka zawhna chu man lo engzat nge ni ang? Chuai rapthlak chu kan thalaite thisen zun zamah hian engzat nge chiu luh ni ang? Chungte chu tu thuin nge zalen taka kan khawtlangah hian a awm ni turu? Heng hi do turin tunaia na zawka bei turin ZPM hi a sorkar a ngai a ni kan ti a ni. Keini hi kan sorkar anga vawi leh khat a rem duak ang chu kan ti lo. Amaherawh chu heti em em hi chuan a zalen tur a ni lo a ni. Tun hma chuan Ruihhlo a inchiu thin te pawh an awm. Chungte chuan bualin pindan te an lut a, tin kawm karah te kawr kam ten pan hram hram a, tunah chuan Aizawl khawpui laili ah hian an inthut bial a, an inchiu ngawng ngawng tawh mai a ni. Zainah hian uaima hruaitu thang te leh uaima hruaitu ni mek te pawhin awm. Inhrechiang an ti tur a biakin Tuikual South hian Aizawla a Aizawl lai tak kha Kan nia keini veng hi chu chungah te chuan zalen takin an awm hi ni ringawt a, hmanzala vana pa hawl hnuai ka rawn chhuk thla te khan engah mah min ngai lo a ni, a thim chinah khian chungte chu kan hmu mek a, khi Transport Office sir kawng step ah te khian han chho la chu chu Aizawl lun lai tak a ni. Amaherawhchu chu chu khawtlang inlungrualin kan han bei a, a rem duak mai a ni. Amaherawh chu veng dangah an kal leh zel a, khawtlang zawng zawng kan tan rual thei si lo chuan sorkar a chet a ngai tawh a ni. Kan leader Pu Laldoman vawi tam a sawi tawh a, thusawi ka ngaithla ve fo a, thu kan sawi dun fo a. Chutah chuanin a ama sawi dan takah chuan a taka tawngtu leh a tuartu chhungkaw zinga mi kan nih ve avangin innatna hian kan a ve a ni a ti a, Chhungkaw tam tak hi ruihhlo avangin kan na a ni. Engtikah nge kan fa te an lo haw dawn kan hre lo a, damin nge thiin nge an lo haw dawn pawh kan hre lo. Chung te tan chuan an ban phakah ruihhlo chu zalen taka awm miau si avangin hei vang hian kan tih tur chu supply reduction a lo lut tur ven lamah tin demand reduction i a ti mek te enkawl kawngah te leh a ti thar tur ven kawngah hian tan kan lak a ngai a. Kei teh lul hi chhan sen lo sawmna ka dawng ve a ni. Hmun hrang hrangah kan kal a, khaw hrang hrangah kan kal a. A then chu in eng nge ni, khaw khaw te reuh te te a ni. Motor lian pawh luh lohna khuah hian ruihhlo a lut si a ni. Khawtlang hruaituten min rawn ko a, a tleirawl ho fuihna hi ti a ngai. Tleirawl ho hi kan la inven thei takin a ti tawh te chu kan chhan thei si lo tiin khawtlang hruaitute mang ang au aw. Kohhran hruaitute mang ang au aw hi ka bengah lo lut fo a ni. Chuvang chuan theih tawp kan chhuang he bialah hian kan ti rem vek ang kan ti lo, a har a, a theih pawh theih loh mai thei e. Amaherawh chu heti em em tur hi chu a ni lo. Chuvang chuan chhungkaw tam tak ruihhloin a a tihbuai mek te tan khan zpm kan sorkar hunah chuan tunain Tun ang em em lo deuh a awm theih dan hi kan ngaihtuah dawn a ni. Tin engtin nge kan inthlamuan ang? Engtin nge counselling kan inpek ang? Engtin nge sharing te kan nei ang? Engtin nge chhungkua pawh kan intihdam tawn ang tih thei ngaihtuah ngai a ni. Ka ngaihtuah ve fo thin a. Sorkar kan tih tak hi kan ngaihdanah chuan Helaia step rem tur emaw, helaia nala leh side drain siam tur emaw, electric ti eng tur emaw chauh ni lo hian kan chhungkua hi min thleng se. Engtin emaw tal chuan chhungkua hian lo lut thei se. Hmasawnna kan tih hian chutiang te pawh chu a thleng tel tur a ni. A dawt lehah chuan hmeichhia te leh naupang te tana hamthatna hrang hrang leh venhimna an theih an nei theihna tura scheme awm sa te tih changtluna a taka hman ngei tum a ni ang tih a ni a. Thui lo tein kan sawi fiah ang e. Hmeichhe chawikana tur scheme hrang hrang a awm kan bei mek a, chungte chu a takin an hmang bawk a sorkarin Tunai tha zawk a hman chho zel te kan tum dawn. Aizawl West 2 bikah hi chuanin kal tum dan kan nei chu chu nu in awm chhungkaw nu in nghak te nen tin ngei an zawn thei ang tih hi a ni. Chhungkua zawng zawng kan inkhai chhuak thei lo ang. Amaherawh chu a duh leh tui te, tin hemi kawnga hma la duh te, kut themthiam la la nei chiah si lo zir duh te tan Hma kan la dawn a ni kan ti a, chumi tan chuan ruahmanna pawh kan nei tawh a ni. Nimin lamah khan kan thianpa pakhat, hemi kawnga skill development kawnga Mizorama kan chhuan bawr pakhat chuan message mi rawn thawn a, i thil sawi kha kan bawh zui mek a, hei tunah hian funding agency panga vel kan be chhin a ti a. A tawngkamah chuanin urban poor te tana women empowerment Chumi awmzia chu Urban chu khawpui, Puar chu rethei, khawpuia mi rethei te tana hmeichhe chawi kanna a ni. Kan sawi ang khan hmun thenkhatah chuan puan tai eizawnna te pawh a ni mai thei a, puan thuia eizawnna lam hawi pawh a ni thei a, kut themthiama eizawnna te pawh a ni thei a. In inah ka lo lut a, kan taima tlang. Then chuan thir zai kan lo herh a, thenin kuva kan lo thel a, khang te kha mahni in nu chu pawn kan chhuak thei lo. Rawngbâwl a ngai, fate lo haw chiau au a ngai. In kan uap lum a ngai. Amaherawhchu nu zawng zawngin khatiang remchang kha kan nei loh bakah a nachang kan hre lo va, sawi mawi lo a ni lo ang chu. Nu in awm, hnathawk si lo, thatchhiat vang ni lo, thaw tur remchang hre mai lo eng emaw zat kan awm a, chungte tan chuanin a thil sual kawngah emaw, thatchhiat lehzualna kawngah emaw, thil hmasawn lohna kawngah nasa takin min hruai thei a ni. Chuvang chuan heng te hi zawi zawi a tihtawp tumin Women Empowerment lam hi kan kalpui dawn. Heng hi thil thei a ni. Kan ban phak ah hian a awm a, Aizawl West tu hian zpm mla a nei a nih chuan heng te hi a takin kan kalpui dawn tih zanin ah hian kan sawi duh a ni. Tin a dawt leh ah chuan a pakuana ah chuan thalai te tan entrepreneurship leh skill development ngaih pawimawh a ni ang tih a ni a. Hei chu ka sawi ve fo thin a, career career guidance kan ti thin a, chu chu eizawnna inkawhhmuh kal zelna tur inkawhhmuh a ni. Kan career guidance ina a lam hawi deuh hi chu lehkha thiam te eizawn nan i tlangpui a. Amaherawh chu mi zawng zawngin lehkha kan thiam si lo a, a tam zawk hi lehkha thiam lo emaw kan ni a, kan thiamna atanga eizawng thei lo ka tihna a nih chu, lehkha kan thiam lo ni lovin kan thiamna atanga ei hmu thei tur khawpa inziak tling zo si lo te tan hian engtin nge hma kan lak ang? Heng te hi ka vei thin a, ka sawi ka sawi ve thin. Thil awlsam chu a ni hauh lo nangin ruahmanna kawng kan inkawh hmuh chuan thil thei a ni. Chhungkaw thenkhat chuan kan inzirtir thiam lo. Mi tam tak chu kan hriat chin hi a tawi ve a ni. Kan faten lehkha an lo thiam mai bik si lo, engtin nge kal zel ang tih te, chu chu Skill India hnuaiah te, Tin, eng nge ni, hemi UDNPA hnuaiah ringawt pawh hian thil hi a lo tam khawp mai. Eng eng te nge kan khai chhuah theih tih te kan sawi ang, kan zir ho dawn a ni. Tin, mithiam te kan rawn dawn. Hemi kawngah hian thalai ten hma kan lak theihna turin tan kan la dawn a. Tin, ka ngaihtuah chu anin ka sawi lo mai ang a ni, zanah khan kan chaw eina ah chuanin an fapa pahnih chu sipai an tang a ni. Engtin nge an tan a ka ti a. A sawi dan chuanin an taksa fit tha an tling ve mai a ti a, pakhat pawh tlin a har nen tih kha ka ngaihtuah a, ka sawi tum lai taka chu sipai tang tur hian training a awm thin a, chu chu mi zawng zawng chu kan peih lo mai thei, physical fitness te, an zawhna awm tawk te, tin thil tam tak hi tih ngai a awm ve a, chu chu training hi koh theih a ni a, man chawiin chutiang training chu tih thin a ni a. Amaherawhchu Aizawl West 2 ah hian in mla ka lo ni ngai a nih chuan kum tin vawi khat tal sipai atang duhte tan training hi a thlawnin kan buatsaih thin dawn a ni. He thil hi ka ngai pawimawh em em a ni. A chhan chu sipai tan that zia chu kan hria a ni. Hriselna kawngah te, an luman ringawt te, tin an in enkawl chhunzawmna te, an sipai pension hnuah pawh hian an lak luh la that zia te, thenkhat tan phei chuan ration te pawh nei ni kha tiru, a ken tel hi anga ni sipai chuanin chuvang chuanin ih hei hi sap tawng kan hmang lawk kan in encourage dawn a ni sipai tang turin west chu atangin a tam thei ang berin sipai an tan theihna turin amaherawhchu quota a awm lo a. Minister in sawipui thei ni lo, Chief Minister in sawipui thei ni lo, tlan tlin a ngai, zuan tlin a ngai, inteh tlin a ngai. Amaherawhchu chutianga hma la duhte tan mawl taka mahnia zing tlan ringawt lo deuh khan training a awm thei a, an inzirtir thin. Vairamah te pawh chutiang chu awm, Mizoramah pawh sipai bang thenkhatin chutiang te chun din mek tawh a, man chawi a kal ngai te a ni. Amaherawhchu Aizawl West 2 ah zpm in mla nei a nih ngai chuan man chawi loin a thlawnin kan buatsaih dawn a ni. Sawmna chu Health Care Scheme siam that niin damlo ten bill lak hun an nghah ngaih tawh loh nan cashless a kalpui tum a ni ang a, inziah luh hun hi englai pawhin hawn a ni ang tih a ni. Zpm a sarkar huna kan tih tum zinga an dah a ni. A harsa dawn kan leiba zawng zawng te leh tuna kan damlo bil ba te atang hian vawi leh khatah kan ti nghal phut dawn lo. Nizana ka sawi ang deuh khanin ah kan hotu pa ina a sawi ang deuhin maw bawng insiang a tan nghal phat theih chu ni lo ang. Amaherawh chu hun a duh deuh a nih pawhin kha kha kan kal tum dan a ni, kan hmathlir a ni. Khang te kha zpm in ziak kha kan dah aia tam pawh a awm a, amaherawh chu point 10 tun hnai a Mipui hma kan puan zar chin kan sawi chhuah thei chu a ni a. Tichuan, kan bial chhung bikah leh thil dang kan ngaihmawh zawng leh kan vei zawng te kan han sawi dawn a. Zaninah hian inthlan kan hmachhawn dawn avangin He kan hun hi hun rang ka chak a ni. Hun pawimawh bik a nih avangin keini ho hian kan hman tangkai a ngai. November ni sarih kan inthlang dawn, chumi hma hun rei lo te kan nei chung hian enge kan tih dawn kan tih chuan eng hun nge huaisen hun a ni. Tun hi huaisen hun a ni. Indona tak tak kan bei chho tawh avangin hnung tawlh a thiang tawh lo. Dawizep pawh a thiang lo va, huaisen hun a ni. Chu mite chuan chu chu an ti kan tih chuan ti tawp turin kan bei ngam ang. Chu mite chuan chu chu an ti an tih chuan ti ve lo turin keimahni pawh kan insiam dik ngam ang. Tin, chumi piah lamah chuan keini ho hi tun hunah hian sorkar tura inbuatsaih mek kan nih avangin keini ho hi huaisen zawk kan ni dawn. Kan dik zawk chuan kan huaisen zawk ngei ngei. Chuvang chuan kan zam lo a ni tih hi zaninah hian kan puang nawn leh duh a. Ti zawng hian kan sawi teh ang, ruling party in awm tawh lo. Ruling party nih tumin kan intlansiak mek. Election Model Code of Conduct hnuaiah kan awm tlang theuh tawh a ni. Chuvang chuan keini ho hi ruling party ni tura inbuatsaih te hian Huaisenna nen, neitu nihna nen tuikual chauh hi lo tuam chhuak vek ang che u ka ti duh a ni. Kan hma bakah hian enge thleng dawn kan tih chuan a phurawm lam hlir a ni. Vawiinah kan candidate pakhat chuanin a sawi a, vote hi la chhiar lo deuh tih mai a ni, a ti tawh a ni. Kan boruak hi a tha chho zel a ni. Pathian khawngaihna zarah he boruak hi kan chhawm nung thei a nih chuan in thawhrim rah te hi in tel tawng a, kan tel tlang tawh ang a, Pathianin mal min sawm ang a, he ramah hian kalphung thar nichin kan sawi te kha a taka thlen tir thei turin sorkarna zpm in kan chang ngei ang tih kan ring tlat a. Chuvang chuan kan hma hun awmah hianin Huaisen takin he veng hi lo vil ang cheu ka ti duh a ni. Kan candidate hian a tih tum lam hi sawi ngai lo a tih loh tur hi sawi nasa min ti a, engte nge tih dawn te pawh intiam ve sela te min ti a, e kan ei ru lo ang tih kan thiam kha tawk viau alawm mawle ka ti a, engte nge eng hnathawh lam te hi an ti a, kan hnathawh tur te hi An sawi a chak awm khawp mai. Amaherawh chu nichinah khanin kan hun ser mangtu khanin ka sawi tur chu sawi zo vek tawh a. Ka tiang ka tiang tih pung pung a ti leh si lo hian in rilru a ti na a ni tiru tuikual sound mipui te pawh chu ai chuanin kan tling a nih phawt chuan heng hnathawh kan hmuh zawng zawng kan bial a mite bial pawn a mite Mizoram a hnathawh zawng zawng hi sawrkar sum a thawh a ni. Zpm hi an lo sawrkar a, kan lo sawrkar a nih ngai chuan kei hi West 2 mla kan nih chuan heng hna te hi kan thawk ve thei a, heng aia nasa zawk pawh hi kan thawk thei dawn tih kan sawi duh a ni. Hall sakna hi sawrkar sum a ni. Kawng laihna hi sawrkar sum a ni. Lei dawhna hi sawrkar sum a ni. Damdawiin sakna hi sorkar sum a ni. Ka sum a thaw tur ni se ka huphurh ka ding ngam lo ang mla ah hian. Amaherawh chu chu sorkar a chu kan kutah awm ve dawn chuan chu sum leh pai chu kan enkawl ang a ni. China kan sawi ang khan kamrula te ringawt kan vulh tawh lo ang a. Hmel hriat tu emaw ringawt kan vulh dawn lo va, dik taka kan hman chuan a zai zawkin kan hmang dawn a ni. Tichuan engthil nge lo thleng dawn? Engthil nge lo thleng dawn kan tih chuan chung chuan hmasawnna kan thawk dawn. Hmasawnna chu pawisa chu a nihna ang taka hman a nih chuan thil tih theih tam tak a awm a ni. Vawitlai khan e mualmawngah te kan zu kal a, kan kawng tawp ringawt te khu kan zu thlir a, Engtin nge kan zawm thei ang tih te. Amaherawh chu lo hre phawt ang u. Enge kan zawm theih loh chhan ram chungchangah em ni? Assam Rifles ah nge harsatna awm? Sum leh pai vang em ni? A harsatna tak hi kan zawng chhuak phawt ang. Chumi ni loa kan sorkar chuan tia vote duh vangin helai hian kawng kan kal tir ang tiin tunah hian duh chuan ka puang thei a ni. Amaherawh chu puan ringawt hi In beidawng tam tawh a ni. Chuvang chuan theihtawp kan chhuah dawn tih erawh ka tiam che u. Mahniah khan Assam Rifles hotupa ka han dawr tawh a. Khilai hotupa ber Mizorama hotupa ber Brigadier nen khian kan ti ti a. Kawng kal tir chungchang te ka sawipui a ni. Vantlang hma chuan ka sawi vawi khatna a ni awm e tun hi. Chuta sawi chu hei hi a ni a, Ram chu a pe theitu ka ni lo a, amaherawh chu a pui theitu chu ka ni ang, a ti a. Kan hotute hnenah hetah a sang lam atangin clearance a ngai. Sipaite chu mipuite tana ding tho kan nih avangin a dil dan in zir se, a dilna hmun in zir bawk se, thil thei lo a nih chu ka ring lo, amaherawh chu keima power chuan ka pek thei a nih loh avangin ka tiam thei lo che a, a pui theitu chu ka ni ang a ti a. Chumi hriat ringawt pawh chu a thlamuan thlak ang reng chuan ka hria. Engpawh ni se heng te hi kan vengin kan mamawh a ni. Kan kan lo sawrkar anga vawi leh khatah thleng nghal dawn em ka sawi thei lo. Amaherawhchu chu biak tur chu kan bia ang, nawr tur chu kan nawr ang, theihtawp chu kan chhuah dawn, kan thlen chin tur erawh kan tiam ngam lo, amaherawhchu theihtawp kan chhuang tih chin erawh hi chu kan tiam dawn cheu a ni. Kan val upa te nen kan inkawm a, Tuikual South a kan val upa te nen he veng hmasawnna tur hi kan sawi a ni. Kan unit hruaituten min hrilh bawk a, chungte nen chuan kan han sawi ho a, Tih duh in nei te kha ka chhinchhiah vek a ni, a ziakin ka ziak thla vek a ni hman zan khan. Heng te hi tuna puan chi ni lo a, nangmahni pawn in hrethiam a ni. Then chuanin basketball court te an sawi a, a thenin a kan nei sa hi thuam chak deuh a ngai tih te, kan ram neih khumi tuikual lui kamah khuan field puitling hi a len thei dan a awm a ni ti pawl an awm a, kan kawng hi ti pawl an awm a, kan ngaimawh kha a hrang nuai mai a ni. Eng chin nge hlawhtling thei kan hre lo. Amaherawh chu heng zawng zawng hi sawrkarna vawn fung cheltu kan nih chuan chu sawrkar sumbawm enkawltute atang chuan hnathawh theih dan hi kan zawng ve dawn. Chu chu Tuikual South ah hian eng chen nge ke kan pen thei tih hi min en chhin turin zaninah hian He inthlanah hian min vote tling turin ka ngen duh cheu a ni. Sawi tur a la tam a, amaherawh chu SEDP chungchang hi tawi te ka sawi ang a, chumi hnu chuan a tlangkawmna lam kan sawi tawh dawn a ni. Naktuk zanah Kanaan ah kan chhunzawm dawn a, a bang kha chu kan ngaihthlak chhunzawm tawh mai dawn a ni. Zawhna a tam hle mai a, kan han va velna kan len tawhna te pawh midangin min hrilh a, then chu an sem hma deuh thil te kha a ni a, then chu an sem tawh hnu te kha a ni a. SEDP hi enge a nih hi kan sawi fiah hmasa duh a, an sem mek, an sem tawh kha a ni ang chu. Sorkar pawisa a ni. Mnf pawisa ni em? Ni lo. Zpm pawisa ni em? Ni lo lehzual. Congress pawisa ni em? Ni bik lo. Bjp ni em? Ni chuang lo. Sorkar pawisa chu mipui pawisa a ni. Chu chu pakhatna ni se. Chumi chu an sem a. An sem dan ki leh an sem dan kalphunga hi an sawifiah hrim hrim a thain ka hria. A tuamah hian in ngen lo a ni. Tuikualsau mipuite hian a nuai thum hi kan duh a ni in ti lo. Amaherawh chu helai ruama in awm mek lai hianin in ngen leh in phut pawh ni miah lo, in dil pawh ni lo khan in dawng dawn min rawn ti ruat mai a ni. Nuai thum kha min rawn tiam a ni turu. Kan awm mai mai hi cheng nuai thum min rawn tiam a. Tichuan, chumi chu kan duh a, 2018 ah khan enge lo thleng kha, 2018 ah khan kan vote tling ta a ni. Tichuan, SEDP chu hei hi a lo ni ta, kan vote tawh avanga dawng tur kan ni. 2018 ah kan vote tawh a, helaia West Tua mla, mnf mla kan nei a, mnf in sorkarna an siam a, mipui chuan kan tih tur kan ti tawh, kan vote tawh. Don chu sorkar atang lo thleng tur a ni. Amaherawh chu nuai thum kha a ni a, engzah nge kan don tak kha? Aw, a ni ta a ni. Ba te pawhin la nei ve bawkin ka hria, a tul chuan aw kan la phut deuh tur te pawh a ni maithei. Amaherawh chu ka sawi duh lai taka chu hei hi a ni a. A awmzia lai taka hi kan chian ngai chu kan vote avanga dawng tur kan ni a. Tichuan tuna kalpui an tum danah chuan Tuna kan dawn avanga vote leh an beisei ta nih chu a letling ta hlauh a ni. 2018 thil a ni. Kan vote tawh avangin dawng tur ka ni min tiam zat chu nuai thum. Tunah chuan kan dawng ta a ni. Kan dawn mek dana te pawh i han sawi ka duh a ni. Umm a dawng lo leh nghal. In tinin a dawn tur tih kha ni vei nen te ru in van duai a ni. Kan van duai tlang a ni. Keini pawh kan dawng lo a ni. Awmzia chuanin ka sawifiah duh lai taka chu hei hi tunah hianin sorkarin a min tiamna kha a ni a. Nuai thumi min tiam nge tiam lo pawh i hriat thiam a har tawh thenin tiam an tia, thenin tiam lo an ti bawk a. Engpawh ni se video awm vek a nia vai chuan. Tichuan Sanghnih 18 ah khanin min tiam ta a. Tichuan min pe dawn a nih chuan ka sawi ve fo thin a Covid lai khan min pe se aw ti ru. Chhungkaw tam tak inah hian cheng sang pawh awm lo a ni. Ei tur kan nei lo, kut kan dawh lo chu khawtlang in min hrai a ni mi thenkhat chu. Kan hna kan thawk thei miau lo a. He lamah phei chuan kut hnathawk a eizawng kan tam em em kan thawk thei si lo. Sorkar hian min khawngaih a nih chuan khati hun laite khan min pe ta se. Chutih rual chuan ei leh bara intodelna tur te, mi harsa zawk ten enge ni lei rem an lo rah theihna tura min ti min pe dawn tak tak a nih chuan 2021 ah te khan min han pe se that nen min pe lo a, 22 a nia min la pe lo zel a, 23 a lo ni ta min pek kan ri nen January lo nia min la pe chuang lo, March ah chapchar kut kan hmang a min la pe ta chuang lo a, June ah Yma Day kan han hmang zo a min la pe ta chuang lo a, an khek zel a ni. Lei remrapa kan kan din chhuah theihna tur kha an khek zel a. August ah pawh khan kan hming chun la tan tawh a ni. Tichuan bar thla lo ni a, election rima nam inthlan rima nam rualin min han pe tan ta a. In passbook leh in Aadhaar card te rawn theh lut ula an ti a. Inthlan dawnah ang atinge min pek an tih chuan he inthlan lo awm leh turah hian engtin emaw tal kan ngaihtuahna kha min min tham beh sak a, heng mipui pawisa an sem hmanga kan vote kha neih an duh vang a ni. Amaherawhchu mipuite tuikual chau mipuite ka cha duh cheu chu hei hi a ni, in vote tur kha inchhia leh tha hriatna thiang tak hmangin vote ula, Eng thil mah pawlh dal phal suh u ka ti duh a ni. Amaherawhchu mnf vote lo tum sa hrim hrim i nih chuan SEDP dawn hnuai vote kha a sual lo ve. Amaherawhchu Congress vote tum i lo ni ta a, SEDP Singhni leh Sanga i lo dawn hnuah Congress vote lo mnf i lo vote ta nih chuan an lei che tihna a ni. Singhni leh Sangain mipui pawisain nangmah pawisa bawkin an lei che tihna a ni. Zpm hi ka awn ve vote ka tum tun thum chu ka duh i ti. Amaherawh chu i account ah Singhni Sanga lo lu avanga zpm vote lo phah nana i hmang a nih chuan an lei che tihna a ni. Chiang Singhni Sangain khati man lek kha i ni lo a ni aw thiannu thianpa ka pi ka pu nang chu maw i man chu Kan bial chhunga mi dawrpui veng thar upa Vi Than Vi Thang Zaman a hla phuah khan a sawi turu. Man to ber mai chu kei ka man hi Isua thisen a lei ka ni ti. Singhni sanga man lek kan ni lo tih i hriang u. Tin inthlan dawna inthlan dawna ther lo eng eng a maw tun hnaia an sem ang enge ni kan kawngkhar te rawn kik a. Ka hriat zawng zawng sawi hi chu tha lo a kan inrel a ni dawn a pakhat chiah kan sawi teh ang. Dam reng te kan inkal a ni awm a, anmahni ngeiin a min hrilh a nia. Khatiang lo deuh kan kal kha hun tawh. Khang vang khan in vote thlak tur ngaihtuahna fim tak kha engmah in pawlh dal lo phal suh u. Nang chu i to a ni, nang chu i hlu a ni. Chuvang chuan heng pawisa leng vel hian i ngaihtuahna fim tak kha lo pawlh dal suh se tiin zaninah hian Tuikual Sound mipuite hi ka sawm duh cheu a ni. Sorkar thar a piang tep tawh, lo tang fan fan ro tih pawh a ngai, thenkhat in thlemna kan tawk, an tawk ngei te pawn min hrilh a ni. A lo lut mai rawh aw tia thlemna tawk kan awm, lo tang ro a rei tawh dawn lo. Vawiin eng ni nge kha? Ni lai ni a ni. A ni anga kan chhiar chuan ni nga ni, zirtawp ni, inrin ni a ni deuh tawh mai a. Pathian ni pawh lo ni teh reng se. Sabbath ho tan Sabbath ni kan paih anga Pathian ni kan paih leh phei chuan chu ni thum ang vel bak kan nei tawh lo a ni. Tuk thum, chhunah ni thum, zanah zan thum lo tang rawh u. Nakin lawkah chuan vote kan thlak anga He ramah hian kalphung thar in ro kan rel tawh dawn. Kum 36 chhung, kum 36 chhung ro min rel tute, kan chunga ro rel tute hi an sual a, an fel lo, an dik lo kan ti lo. Amaherawh chu hei ai hian tih that kan tum, hei ai hian kan ti tha thei ang tih kan ring. Chuvang chuan kan ram dinhmun kan hre chiang a. State dang dinhmun kan hre chiang bawk a, India a hausa tawh tih kan hria, heti reng ringawt tur hi chu kan ni lo, chuvang chuan tho la ding ta che kan inti a ni. Zaninah hian chung thu te chu i pu dar ang u. He inthlan kan hmachhawn turah hian kan au hla chu Enge ni kha? Ram rorelna Pathian ram thleng rawh se ti a ni. Chu chu ram rorelna a thlen dawn chuan kan campaign lai atangin kan thianghlim tur a ni a, kan campaign lai atangin Pathian ram a thleng tur a ni a, kan campaign duh dan te, kan au hla te, kan kalphung atang hianin tun atang hian Pathian ram thleng se, chu chuan sorkarna min pe a nih pawn kan ram rorelna a takin Pathian ram a thleng thei ang tih kan beisei tlat a, chumi tur chuan Tawngtaina nen i tang ang u kan ti duh a ni. A tawp tak tak atan chuan last minute ka sawi ngai. Hei last minute ah hian last minute kan sawi ange. Mi tam takin warning min pe a ni. Vawiin thleng pawh khan phone vawi hnih vel chu ka la dawng a. Mahni phei kha chuan ka dawng hnem ka tih tawh kha. Tuikuala ni lo. Din thar em ni ka sawi chhuak a. West 2 ah chuanin boruak chu tha khawp mai marawh chu last minute mawlh kha veng ro aw min ti a. Enge ka hre lo a, zpm chuan a hran pain last minute kan nei lo ka tih kha, tun hi kan last minute a ni reng, kan tang mar pat ang tun ang hian. Amaherawhchu chu last minute ah chuan ven ngai an awm a nih chuan kan veng ang, kan huaisen dawn kan tih tawh kha. Keini ho hi a vengtu tur kan ni dawn a ni. He veng chhungah hianin Sum leh ther lo leh thil dang a leng vel dawn a nih chuan huaisen takin lo tang ang che u. Chu chu zaninah hian mipuiten lo hria se kan duh a ni.